Ni tan ang aw nge hei in zah awm hle mai a pu Remsiama te nupa te ehh pi Zomuanpui maw leh pakhat tunge. Ni lo a nih kha. Lalbiak e aw in pathum kha in rawn kal thei a tiraw umm vawiinah in ready maw hei vawiinah Phuldungsei unit three bjp atanga kan hotute. Pu Lalremsiama, Vice President bjp leh Pu Lalbiaknunga Finance Secretary, Zomuanpui Mahila President, Lalhnginglovi Mahila Treasurer, Zorinpuia Member, Hmangaihzuala Member te Pathian leh kan ram tan ti a Pu Thangtea tana theih tawp chhuah turin vawiin zingah hei hun an rawn nei thei a, kan lawm em em a. Anmahni puala lawm luhna hun kan han hmang dawn a, hmun a chep a, chu chu min lo hriat thiampui te pawh kan han duh a. Vawinia heng mi paruk te hi kan ram leh hnam tana kan thawhpui a, a tawp thleng a theih tawp chhuah turin kan beisei kan ngen cheu a. Kan unit, kan group, kan block headquarter hmingin lawm takin mnf party-ah kan lawm lut cheu a ni tih kan puang e. Aw lo ding ula chibai te hei Pu Sangte te kha kan hotute kan han buk ve ula tha ang e. Aw kha dun le aw kan aw a va lawmawm ve umm. Chibai ve lo le. Pu Chhuante te Pu Biaknunga te Pu Biama te kan headquarter vek an nih kha aw aw ngawt rawh aw ka mit thi tar mit ka bun lo a hmaah hian min chhiar sak sela tawi te kan hmahruah kan sawi lawk ang e aw. PC Raldoliani District West Phuldungsei tih maw aw Phuldungsei bjp unit atangin Phuldungsei pakhatna PC Raldoliani District Vice President Lalchhanchhuaii Member Lalawmpuii Member. Lalrohlua member Lalremfeli member a ni ta kha tin hla panga a ni ta Lalnunkimi district mahila secretary a tel bawk ta chuan Lalremruati hei chu unit treasurer Lalhruai zpm Lalhriatpuia zpm Lallungmuan inc. Enge tel lo chu le. A vai insawm. Helaiah Pu Thangte hian tih ve ngei sela district level hi chu an te lo hrim hrim a, te kan han tih tak avangin kan han ti lo va, kan hotupa kan candidate kan nghak a ni, zanin ah hian tlai deuh mah sela kan ti a. Sawi mek laiin Lalungmuana leh Lalsangpui Congress atangin hei tian min rawn belh leh a, tiphei chuan sawmpa hnih maw kan nei dawn a, ropui ka ti em em mai a, zaninah hian kan hetia huaisen taka an rawn ding ngam kha kan in kan han chhuan ve na lai tak pawh a ni a ai an aiawhin an rawn ding dawn a ni mai a nge an naute aiawhin kha kha kan lawmna ti zual tu a ni a chu chu zan ina kan hun hman dan tur hi a ni mai a kha kha thu hma kan nei lawk a ni e kan candidate lawm lut turin lo sawm ang aw. Pu Chairman, hei kan PSC member, kan senior leader ania Pu Hnuna hi a chanchin hi kan hriat loh ka hlau deuh hlek a, thalai president ka nih lai pawha ani kan treasurer ania, headquarter puiin sum a neih loh lai pawha keini chu khang hun lai a neih. Kha kan nia headquarter pui chawmtu zanin a lawmawm ka tia ani hi chu kan naute ve tho a nia a mak danglam khawp mai hei district vice president meuh te hi chu ka vawi khat lawm luh nan ni hrim hrim a a bakah khan district ah hei nila pawimawh tak tak chelh te kan han lawm lut thei hi a lawmawm khawp mai a chutih lai chuan hei A chei mawi tawkin zpm pakhat a lo awm ve leh zauh mai a, Pi Lalruaii maw? E, Pahnini hi Lalhriatpuii nen tin Indian National Congress hi hei member pathum an tel bawk a, an vai hian vote 12 lai mai. A number pawh hi fuh a nih hi a, a lucky number khawp mai Isua zirtir zat chiah kha a nia, a danglam khawp mai. Chuan a awm ang ang hi Pidopui khan ding ta se la tha ang helai hian a hmaah hian a ti pawh khan a pui chuang lo tikhan tha a tha mai Pidopui ania district vice president ania Pi Lalchhanchhuaii. Awm em? Awm lo maw? Ah a awm ang ang hi kan ding thei mai em? Lalawmpui a ni a ni. Lalrohlua, Lalramfeli, tin Lalnunkimi, District Mahila Secretary. Ai kal vek thei Unit Treasurer pawh Lalremruat hi zpm lampang Pi Lalruaii pawh damlo a, Lalhriatpuii Puia zawk maw? Tin Lallungmuana, Indian National Congress leh Lungmuana, Lalsangpui, an ni pawh hi chiang kuang an la haw hman lo maw? An chiang kuang in chu Phaileng kal phei chuan salam an lo inbawr tih vek tawh tihna a nia. Umm heng member 12 te hi ah mla unit helai kan Phulbial unit tih dawn pawn khi lai te khan ni nuai mai a, Phuldungsei unit hmingin ka ti ang. leh kan Western Block hming te leh mnf General Headquarter hmingin lawm takin tun hunah hian kan lawm lut chu ni tih ka puang e kut beng aw chu bai ve rawh le unit hruaitu te pawh kha nge chu bai ve ula chibai hi hlu deuh mai nia. A lawmawm hle mai tikhan le dopui thusawi i chak em sawi lo mai ang maw. Ngai lem lo maw? A pawi lem lo ngai ila ang pawh ni sela thu mai ro le a lawmawm e. Han ngawih reng kha a thain ka hre lo a, tin tunah hian tuna kan keimahni a in lut lo pawh hi tak tak hi i anmahni party chhuahsan si lova min rawn fight hi an tam a ni. Chu chu hrechiang ula ka duh a maw tun hle hle te chu ka sawi duh a, tin umm. Thu lai lawkah pawh khan khaw kan thian khaw lawm lo tur a awm reng ta, chhungi pawh chu tunah pawh khan kan biak lo ta. Tin lehlamah chuan ka sawi duh lawk pakhat chu enge bjp headquarter atang khan ih min rawn ti nasa tak a ni. Tukin zing chuan rawn thu hram lo te ho deuh te pawn tikhan amaherawhchu helaiah ih enge ka kan lo ang tawh a tikhan per takin Dan miah lovin kan lo awm ve tawh a, tin bakah Phuldungsei mnf party na tiang taka lawm taka min lo pawm hi keini bjp atanga rawn lut te hian kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a, tin chu bakah theihtawp a chhuah turin englai pawn kan awm a ni tih kha kan sawi ve duh lawk a ni chu. Zing veng thar a ni tuna kan awmna hi tichuan ih tunah hian zpm atangin mnf ah membership fee pe in a inpe hlauh mai hei hi eng nge a chhan tih te kan han zawt dawn a ni tichuan ka pu a inbiakna hun tha tak min pe a hmasa in lawmthu kan sawi a ni e. Ka lawm e. Tichuan a nih leh hei zpm atanga mnf i luh chhan zpm kha rin tlak loh a i ngai ta nge nia khalai zpm ruling an nih lai reng chung khanin mnf ah in inpekna chhan kha kan han hre duh a chu chu tawi tein emaw thei ang ang kha min han hrilh thei ngem. Ka luh ngawt chhan chu hei tunah hi thla riat thla kua vel VC ka ni tawh a mahse zpm sorkar ah hian engmah beisei tur hi ka hmu lo a ni chuvangin mnf Pu Thangtea hi tling pawh ka ring a a hnung ka rawn zui a ni mai tihian an mnf party ah ka inpe a ni. Zpm ah kha chuan beisei tur hma lam hun pawh ka hre lo. Chuan i nih leh nia kha kha in sawi a engpawh ni se zpm ah khan tlan tin i nia vcp hial i nia tah chuan zpm enge ni i hmuh dan i chhuahsan tawh hnungah mahni se i hmuh dan kha kan han hre chak a zpm tunah khan an rin tlak lo i tia an rin tlak lo na chhan kha enge ni a i hriat reng reng tih. Keimah mimal hrim hrimah chuanin office ah te minister ah te pawh ka zu kal tawh a, chutah chuan engah mah min ngaih lo nih chu, chutiang chuan dinhmun a nih avangin zpm ah chuan beidawn thlak a ti. Chuan mnf ah khan beiseina i nei tih la ni maw? Mnf ah hian ti hian Pu Thangte hi tling se a hnenah hian kan khawtlang tan Hmasawn tur hianin hma lam hun hi ka thlir a ni. ZPM ho hian min hneh dawn lo a chhan chu ih ZPM min hneh loh chhan chu sorkar hian ZPM sorkar hian engmah rintlak an ni lo tunah hian maw tunah hian chuvah chuan dampa hian chuan kan champion dawn em mnf party hi chu chu kan sawi duh ni chu.